Thlirtute, KGP Vairengte Chhimveng Branch YouTube Channel KGP Inlengah kan lo lawm leh vek a che u. Zanin KGP Inlengah chuanin Vairengte Chhimveng Presbyterian Kohhran atanga Pastor a chhuak hmasa ber Reverend ZD Lalhmachhuana kawmna hun kan rawn nei leh dawn a. Thlirtute, a bul atanga tawp thlenga min lo thlirsak leh vek turin kan sawm a che u. A hmasain ka pu chibei le. Chibei le. Zanina inkawmna hun tha tak mai min pe a, kan lawm a, lawmthu kan hrilh che a. A hmasain i pian leh murna te, inchhungkaw chanchin te a remchan danin min han sawisak la. Awle. Zaninah hian Vairengte Chhimbeng KTP member zawng zawng te inzavaiin kan Lalpa Isua hmingin chibai ka buk cheu a, hei Kan hruaitute duhsakna avangin helaiah inkawmna hun tha tak kan neih theih avang hian ka lawm tak zet a. Nia, ka hming hi Reverend ZD Lalhmachhuana a nia, ZD tih hi Zadeng tihna a nia, a tira ka dah pawh ni chiah lo a, Pastor kan han nih dawn khan Pastor zingah Lalhmachhuana tih kha kan tam pathum lai kan awm avangin hriathran nan kan han dah chho ta a nia. Ka pian leh murna chu ka pianna hmun hi khimi Bungkawn Maubawk nena inrina bulah khian a ni a. Sangkhat zakua 61 February ni 28 khan ka piang a. Tichuan Khilaiah rei kan awm lo va, Saiphai lamah te kan pem thla a, rambuai karkhawm khan Vairengteah kan rawn chho va. Tichuan hun a kal a, Vairengte zalen vengah tiang hian kan awm chho ta a ni e. Tun kan nu hming chu Zosangzuali a ni a, Sangkhachakhua 95 December ni 15 khan kan innei a. Fa hi Pathian khawngaihna zarah pathum kan nei a, ih mipa pahnih leh hmeichhe pakhat kan nei a ni. Tichuan i naupan lai chanchin te zirna bul i ṭan chho dan te min han sawisak leh la. Awle, ka zirna hmun hi Vairengte aṭang vek hian a nia. Ih primary hi Pu Hauchhawna sikulah ka zir a. Tin, middle hi Pu Zelan hmachhuana sikul ah, tin high sikul hi Varengte high sikul Pu Zosiama hnuaiah khan an zir a. Chumi hnuah chuan PU Science hi Pachhunga College ah ka zir a, Sangkachakua 80 atang khan ka zir hnuah Pathian thu Aizawl Theological College Mission Vengthlangah BTH ka zir ta. Tichuan chumi hnuah Calcutta BD Bishop's College ah ka zir leh a ni. Tichuan Pathian thu i zir hma helai kohhrana rawngbawlna i lo chelh thin te, a bikin KGP ah rawngbawltu pawimawh tak te i lo ni thin tih kan lo hria a, chungte chu min han hrilh leh la. Nia, KGP bakah pawh hian Kohhranah hian ka Pathian thu zir hma hian thei ang chin chinah kan inhmang ve a. Vairengte Chhimveng Kohhran indan hma leh indan tirh velah khan Sunday School hi ka kal a. Chumi hnu helai Vairengte Chhimveng kan indan hnuah hian Department naupang lam department zawng zawng an zirtirtu ka ni kimin ka hria a. Tin Sunday School Secretary te ka ni bawk a. Tin a KTP bikah chuan eh committee ah hian ka tel lo va. Mahse ka Pathian thu zir hma kum khan direct in Branch Secretary ah ka lut a ti mai ang. OB zingah khan min thlang thut a. Branch Secretary ah ka lut nghal a. Tin Chumi kum vek chuan Bial Secretary ka ni nghal a, a hmain KTP Branch Committee leh Bial Committee ah hian ka tel ngai lo. Ka ka luh hian Secretary ka ni tawn ve ve ta a ni. A ropui hle mai. Tichuan, Pathian thu zir tura i inbuatsaih dan te, engtin nge Pathian kohna i dawn dan te. I naupan lai atangin pastor nih hi i lo tum reng sa nge engtin nge Pathian thu zir tura i inbuatsaih dan, Pathian kohna i dawn dan te kha min han sawisak leh la. Pathian kohna hi pastor ni tur hian chiang tak emaw fiah tak emawin ka dawng hran lo va. Ka zir chhoh zelah hian chu Pachhung College-ah PU Science ka zir a, PU chu tunlaia Class 12 kan tih ang hi a ni a. Ka thil tum chu Engineer ropui tak nih kha ka tum a. Tichuan Pu Zosiaman kan class-ah min han zawh pawh hian Engineer nih ka tum ka ti mai thin a. Mahse hun a lo kal a, Kohhranah rawngbawlna te kan han inhmang a. Ih, kan khaw pumpui vairengte atang hian Pathian thuzir awmchhun chu nula Vanlalsawmi chauh kha a nia. Chu Pastor tur kha kan la awm lo a ni. Kan upa te ho hian tang em em mai a, hminghmerh pawhin han sawi ila, Upa Tlang Hmingthanga eh Reverend Liangkhaia fapa kan upa senior hian mi hi a nawr nasa khawp mai a, eh chuta tang chuan ka ngaihtuahna a awm ve ta deuh a, ka nu leh chhungte erawh hi chuan la zir tur hian min duh a, PU Science zira Engineer a kal turin tichuan sorkar lam atangin New Jalpaiguri-ah engineer kal turin seat min pe a, ka kal hman thelh a. Mahse, mahnia kal kha ka nun a phal lo tlat a. Chumi hnuah chuan kan upa ten Pathian thu zir mai te an han tia Kohhran mamawhna nen kan khua atanga pastor la awm miah lo bawk nen Keimahin ka lo hreh lo bawk a, Kohhranah rawngbawlna kawng hrang hrang kan phak tawkah Kohhranin min duhsak a kan han thawk ve a. Tichuan, Upa Tlang Hmingthanga'n a dilna form min rawn hawn sak a, kan fill up a, Kohhranin min forward a, Pathian thuzir kha kan dil ve ta tawp mai a ni. Chutih lai chuan Vairengte atang hian mi pahnihin kan dil a, keimah kha thlan ka ni ta maw? Chu chu ka Pathian thu zir tan dan chu a ni a, min ko lo ka ti thei lo va, min ko a tun thleng hian kan thawk chu a nia, mahse chiang tak leh fiah taka tute emaw hmuh ang chu ka hmu lo na a, Kohhran hmangin min ko a ni ber mai. A ropui hle mai, Vairengte atanga Pastor ni thei hmasa ber hetianga inkawmna hun tha kan nei thei hi kan lawm hle a, keini pawh chuan Vairengte khawtlang tan pawh thil chhunchhiah tlak tak a ni ngei ang. Tichuan helai kohhrana i awm chhunga KGP rawngbawlna i inhman dan a thei ang angin min han sawisak leh la. KTP ah khan nia member tangkai tak chu kan ni hauh lo na a, activity kan neih hrim hrim ah chuan ka tel kimin ka hria a, zaipawl ang chiah te tin conference leh thil dang tihna hrim hrim ah OB a mawhphurhna ka chelh chhung erawh chu a rei lo lutuk a, ka Pathian thu zir kum tura kha ka Secretary nih kum kha a nia. Chuvang chuan OB anga rawngbawlna tak chu ka chelh rei lo va. Mahse, chu KTP-ah theihtawpa lo ti sa kha kan nih avangin khati hun laia kan sum tuak dan te, tin member te kan in thlunzawm dan leh thawhhona thu-ah hi chuan tunlaia kan sum tuak dan leh ilo nen hi chuan a danglam viau a ni. Soil ho, rubber huan te, forest teak huan te kan sam a, tha tak tak nen sum kan tuak a, tunlaia faith promise ringawta innghat lo deuh hian inhlawhna tur kha kan zawng nasa em em a ni. Theihtawpin kan tha pawh kan thawh nasa hlawm a. Chuvang chuan khatih hun lai khan KTP rawngbawlna hi a nung viauin ka hria. In entawn tlak hle mai. Tunlai KTP member te pawh hianin inzirna tur tam tak kan nei ngeiin ka ring. Tichuan, in hun laia i hruaitu puite, i OB puite hming i hriat theih ang ang min han hrilh leh la. Nia, kan hun lai han tih lah ka tel ve zawk kum kha ni mai a. Ka tah leh a hma lama kan hruaitu te ho khan fak awm the thaw khawp mai a. Ka pa rual deuh te an ni deuh vek a. Kan leader kumhlun chu Tlangval Lalbiakthanga tunah chuan Chatuan ram min pansan ta a, ani kha kan hruaitu hlun a nia. Tin hei Pu Scout-a te, tin Pu Thawma te, Pu Biaka te, tin khang bakah khan hei nula ho zingah chuan nula Lalnunthari te ho te, a Larzual te khan ni ta a, nula Lalchhanhimi te, Pu Pasiar Vanlalvena fanu te maw? Tin Pu Liankamloa te pawh an nia, an nih lo pawh kha hruaitu duhawm tak tak kha thawhpui tha tak tak kan nei a ni. An thlazan hnuaiah kan awm ve a ni chauh e. Tichuan Pathian thu hi khawi hmunah te nge i zir min han hrilh leh ta che? Awle, Pathian thu hi ka zir sang lo khawp mai a. ATC, Aizawl Theological College, Mission Veng thlangah Sangkha zakua 85 kum chanve atang khan a lut tan a, ka tia zir tura min thlan takah chuan. Tichuan Sangkhat zakua 89 kum chanve thleng ATC ah chuan kan zir a ni. Chumi hnuah chuan khatih hun lai khan BD zir kha har em em mai a, Senate of Serampur hian Synod tan hian Mizoram Synod tan hian seat hnih chauh a nei a. ATC atang khan Doctor Lalnghak Thuami tuna ATC zirtirtu nen khian BD zir turin kan hotuten min thlang ta. Chutih hun lai chuan BD kha a zir nghal mai theih lo va, practical work kum khat nei a ngai a. Tripura practical work missionary in ka zu thawk ta phawt a, tichuan kan tih zawhah Bishop's College Calcutta BD chu kan zir ta a, Synod tirin. Chumi hnuah chuan Sangkha zakua 89 thleng BTech ka zir hnuah Sangkha zakua 89 chawhnu lam atanga 92 thleng 92 ah khan April thla thleng a ni ta a, BD chu ka zir ta a. Chumi hnu ah chuan Synod Office ah Archive din a ngaih avangin Synod Archive hi a hmain a la awm lo va, kan hotuten Archive din tura min ti avangin ka BD zir zawh veleh Synod Office ah ka lut nghal ta a ni. A ropui hle mai, Synod Archive dintu i lo ni hi kan inchhuang tak zet zet a, kan lawm hle a ni. Tih pawh ka lawm e. Awle tichuan, Pro Pastor i nih atanga i rawngbâwl chhoh dan tlangpui kha min han hrilh leh ta che. Awle, i 1992 Synod khan Pro Pastor turin min la ta hlauh va. Tichuan, Synod Archive hna ka thawh chu bansanin 1993 atangin Hnahlan Pastor bialah Pro Pastor-in kum thum chhung ka han awm a. Tichuan kum 1996 atangin 2002 thleng kha Tripura Mission Field-ah Tuidu Pastor bialah kum sarih khatih hun lai khan Pastor term kha kum sarih a la nia, tah chuan term khat ka zu hmang zo a. Tichuan 2003 atangin Assam Arunachal Mission Field-ah Field Secretary turin keini naupang te-a kha Synod-in min han ruat ve leh a, Synod Mission Board-in. Tichuan chutih hun lai chuan Assam Field khu a la ding lo va. Tichuan Gauhati atanga Arunachal khawchhak lam zawng khu kan field a ni ta a. Assam an Arunachal Mission Field East tih a nia. Tichuanin kan bial a zau thei khawp mai a. Field Secretary kha term hnih ka awm a, Arunachal leh Assam ah hian. Chumi hnuah Synod inkhawmpui khan Durtlang Pastor bial vawng turin 2009 atanga 2012 thleng min ruat leh a, bial kum li chhung kan vawng a. Term puitling hmang lovin Synod Executive Committee khan Barak Area Church and Mission-ah Administrative Secretary hna chelh turin min thlang leh a, chu chu Synod inkhawmpuiin a pawm a. 2009 atanga 2012 thleng Durtlang kan awm hnuah khan 2013 atanga 2019 thleng term hnih Administrative Secretary Silchar-ah khan ka thawk ta a. Tichuan Silchar biala kan awm hnuah khan 2019 atangin Ramhlun Pastor bialah bial vawng turin Synod khan min ruat ve leh ta a. Ramhlun Pastor bialah kum nga term puitling kan awm hnuah 2023 ah kan pension a, 2024 ah pension kum kha a lo ni a. Mahse Synod khan Serchhip Pastor bialah Pastor awm lohna avangin bial vawng turin min ti leh a, pension hnuah kum khat bial ka han vawng leh ta a. Tichuan tunah chuan pension felin Durtlang North-ah kan chhungkuain keimahni inah kan cheng mek a ni. Awle, i bial vawn hun tam zawk chu Mission Field-ah i hmang a ni tih a hriat theih a. Mission Field-a in rawngbawlnaah tawng lamah emaw, hnam dang karah tawng lamah emaw eng nge harsatna i neih te emaw harsat chung harsatna kara testimony te pawh i neih ka ring a, chungte chu min han sawisak leh la. Nia, Pathian khawngaihna zarah Pastor hna kum 31 ka thawh chung hian kum 19 hi Mission Field-ah hun kan hmang a. Tun tun thangthar Pastor ho zingah hian Mission Field-a awm rei ber te zinga mi ka nih ka ring a. Chu chu kan that vang te, kan fel bik vang te pawh a ni lo va. Mahsela Kan hotute min duhsakna te pawh a niang a. Tin, Field Secretary leh AS, Administrative Secretary hna te kan phu lovin min han chelh tir a ni a. Chungte vang chuan kan awm chhung kha rei lo thei lo a ni. Tin, term khat mai ni lovin term hnih te kan han awm zel avangin Insawn pawh kan insawn tlem ta a. Tin, mission field a kan awm hian nia Pathian malsawmna kan dawng nasa em em a, umm kan rawngbawlna ah hian ka thawhpui te ka fak lo thei lo va. Tripura kan pem thlak khan eh Tripura mission field kha a la te khawp mai a, pastor bial thum chauh a la ni a. Tichuan Kum sarih kan awm chhung khan kan pem tur chuan tuidu bial kha kohhran 11 chauh a nia. Kan han kum sarih kan awm chhung khan kohhran leh thawktute inpekna avangin ka bialah khan kohhran 85 ka bial a ni. Tunlaia kan bial ang hi chu a ni lo khawp mai a, Ambassa atanga thlang lam zawng khu a kal tawh chuan kan hria anga ka bial kha a ni a. Tunah chuan Presbytery engemaw zat leh bialah an inthen darh ta a. Ambassa thlang lam zawng khu chu ke ngat hian tum engemaw zat ka fang chhuak a tiang chu a ni a. Tin, I Arunachal-ah khan kan han awm leh a, khu Gauhati-a Mission Headquarter kan han neih te khu Field Secretary awmna te khu a la awm lo va, khung te khu Pathian zarah kan bul tan a nia, Satibari a mi khu. Tin, chu bakah chuan Arunachal lamah theng angin Pathianin kan rawngbawlna te min awmpui a, hma kan han sawn chho ve zel a. Tin, Barak area khan a tawi zawngin han sawi ila, kan awm dawn khan kan hreh a ni. Vairengte khua ka nia, Silchar leh a chhehvel zia pawh kan hre em em a. I Vairengte mi Silchara zu awm kha ka chak lo em em a ni. Mahse ka rilru ka Pathianin min thlak sak a. Bagha hmunah te ngei khuan Pastor quarter awm tur hian ka rilru a awm tlat mai a. Tichuan Barak area kan awm chhung khan Pathianin kan rawngbawlna mal a sawm a, kum tin ring thar pawh zathum bawr vel hi kan nei thei ta chiah a ni. Pastor Biali kan awm ta a, kan hawng thar bawk a. Tin chu bakah chuan Presbytery puitling pathum a rawn piang chhuak ta bawk a. Tichuan Barak area kha a mu thlu tawh nia, Kohhran pumpui pawhin a kan thlirna kha Pathianin a hnathawh a rawn lantir a, mission field hmasawn tak angin rawngbawlna kha a rawn alh chhuak a, chu chu Kohhran leh chutih hun laia ka thawhpui te ho inpekna rah niin ka hria. Tin, Zoram Kohhran ho te tawngtai puina vang te pawh a ni a. A tawi zawngin han sawi ta ila, Ka rawngbâwl chhûng hian Pathian malsâwmna kan dawng nasa êm êm a. Mission field-ah hian ṭawng lamah chuan ka chak lo êm êm a, mahse chutianga harsatna ka tawh ka hre lo va, tin, thawhpuite ṭanpuina avâng te pawh a nia. Mission field-a ka awm tawhna rêng rêngah hian An mamawh awm hi theihtawpin kan ngaihtuah pui a, ni hlabu kan siam sak vek a ni. Arunachal Tuiduah hlabu kan siam a, Arunachal-ah tonic solfa nen tangsa hlabu kan siam bawk a. Tin, Barak area khan Bengali hlabu tonic solfa nen kan siam a. Meitei hlabu tonic solfa nen kan siam bawk a. Bengali ho te khu thahnem an ngai em em a, thawhpui an nuam a. Kohhran upa tak si hlabu pangngai te khan lo la nei mumal lo va, tiang chuan kan han siam chho ta a. Tin, Pathian khawngaihna zarah Pathian ropuina tur chauh ni sela, tun hun a pastor ho zingah hian Chapona vang ni lo sela, baptisma chantir hnem ber ka nih ka ring hial a. E, Sangli leh 175 ka baptist hmanin ka hria ka thawh chhung khan. Tin, innei hi tuak 375 ka inneih tir a. Biakin hawng hnem ber hi ka nih ka ring bawk a. Tin, nau hming te hi ka phuah hnem em em mai a. Zan khatah hian hming 20 chuang te ka phuah thin. Eng chuan ah kan rawngbawlna khatih hun lai khan thimin hrehawm angin lang mah sela vawinia chuan min tihlimtu a ni. Tin, kan thawh tawhna hmun apiangah hian awm hlen kan duh zel a, kan ngai bawk a, kan hmangaih bawk a, nuam kan ti em em a ni. Mizorama kan bial vawn hoah pawh Awm hlen kan duh deuh zel, chu chu Pathianin min awmpuina avang a ni em? A ropui hle mai. Pathian khawngaihna leh awmpuina i chang nasa tih a hriat a, Pathianin i rawngbawlna te mal a sawm a ni tih a hriat a, a lawmawm hle mai. Chuanin Pastor i nih chhunga Kohhrana i rawngbawlna chelh te min han sawi zau sak leh la. Awle, Pastor han nih takah chuan Kohhran ah nia chanvo a pangngai a kan chelh kha a ni mai a, inkhawmpui leh i lovina chanvo min pek hi kan phu loh chanvo kan chelh ve nasa in ka hria a. Umm Bial Chairman hi tum nga vel ka niin ka hria, ka chiang ta chiah lo a. Presbytery Moderator hi vawi thum ka ni tawh a. Tin, Mission Field-ah Joint Pastorate Chairman te, Joint hruaitu han nihna ang chi te kan chelh nual a. Tin, a Synod level-ah hian 2021, 22 kum khan Synod Secretary te Kohhran duhsakna, inkhawmpui duhsakna te changin kan han chelh ve a, kan tling lo chungin. Tin, Synod chungte vang chu ania Synod Committee ah hian ka tel kim vekin ka hria, a hun chhung rei lo mahsela. Tin PCI level ah hian Executive Committee ah term hnih ka awm a, tin Trust leh Committee penga chanvo han chelh te pawh kan han nei ve a. Tiang chu PCI leh Synod level a kan han chelh ve thei ang ang Kohhran leh inkhawmpui duhsakna a kan han chelh te chu niin ka hria. I kan Pathian thu zir chhung ang te a kan chanvo chelh ang te kha chu Kohhran huang chhung ang a chhiar theih te la ni lo va. Kan Synod Pastor hnuaiah hian Field Secretary term hnih, Administrative Secretary term hnih angin a lirthei kawl zawng pawh hian kum 12 chhung Kohhran duhsakna in eng chuan rawng kan lo bawl ve a ni e. A ropui hle mai. Kan pastor senior te zingah pawh dinhmun pawimawh tak tak chelh thei i ni tih a hriat a, a lawmawm hle mai. Chuanin archive dintu i nihna angin archive pawimawhna te, kohhran tan eng nge a tangkaina te min han sawi zau sak leh la. Awle, nia Synod Archive khi chu kan sawi tak ang khan Sangkhachakual 92 hma lam zawng kha chuan archive kan la nei lo va. Synod inkhawmpui hian archive nei tur hian a lo rel tawh thin a, mahse hmalak tak tak a awm thei lo va. Chutia Sangkhachakual 92 a bul kan han tan dawn chuan kan Synod document pawimawh zawng zawng khi room pakhatah hian vawmkhawm khi a ni tawp mai a, a tam deuh leh pai emaw hal emaw tih ral kha a nia. Tichuan bul kan han tan a, a hming ber pawhin han sawi ila, Reverend Doctor Lalchhuanliana, kan Senior Executive Secretary chu tih laia ni mek kha fak awm khawp mai a, min phurpui bawk a. Tichuan Synod document vawmkhawm zawng zawng kha a subject angin kan thlir fel a, an rem tlauh tlauh a, lungphur a tam a, lum bawk nen room pawh awm bawk si lo kha theihtawpin bul kan han tan chho a. Tun archive nen hi chuan khaikhin chi pawh la ni lo va, a ni tur ang pawh kha la ni pha lo lutuk a, mahse bul tantu kan han nih ve theihna hi ka lawm a. Tin, vawinia chuan tir tak hian Mizoram chhunga archive hlu leh tha kan han nei thei tak hi ka hnua thawktute inpekna rah liau liau Kohhran tana rohlu niin ka hria. I Kohhran mipuite pawh hian thil kan hriat chian ngai chu khi kan Synod Archive-ah khian kan pianni leh baptisma channi te engkim a inziak a ni. Pastor ina a record ang ang kha vawn that vek a nia. Tin, i tibo tan pawh lak leh thei a nia, a duplicate hi. Archive-ah khian dilna form a awm a, kan hotute na an pek leh theih vek a nia. Inneih certificate thlengin sorkar pawh hian a ring em em a, heng kan document leh ilo te hi rinrawl taka innghah nan te pawh a hmang a. Chu chu Kohhran mipui te pawh hian a hlutna leh a thatna hi kan hman thiam atang a pawimawh em em tih hi kan hriat tlan a tha awm e. A bengvar thlak hle mai. Tikhanin archive pawimawhna te kan han hriat belh leh a. Tichuanin nakumah hian kan Kohhranin Golden Jubilee kan lo thleng dawn ta reng mai a. Golden Jubilee kuala sawi duh i nei ang ang te min han sawi sak leh la. Han sawi duh chu tam tak ka nei a, a hmasa berah chuan Kohhran mipuite hmasawnna lai hi ropui ka ti a. Keini naupang pawhin a kan han hriat ve theih chinah kan indan tir hian saw tuna Pastor Quarter hmunah sawn lei kan lai chawp a, zan thla engah nen tichuan Biakin kha a hmingin a bang pawh dapin kan han tung chho kha a ni a. Tichuan, hun a lo kal hret a, khi tlangah tun biakin awmna hmun hi chung hun lai chuan kan sihal thangkamna a nia. Biakin hmun turin kohhranin kan han nei leh thei pa. Tihian tunah hian Jubilee hial thleng thei turin, Golden Jubilee hial thleng thei turin Pathianin Kohhran hote min hruai ang tih ring ila. Chutiang tur pawh chuan Kohhran mi zawng zawng te leh KTP Branch member te pawh duhsakna ka hlan cheu a, tin min sawm ve ngei pawh ka beisei bawk a ni. Tah chuan kan sawi tel duh chu ih heti taka Kohhran in a hma kan han sawn hi Kohhran mipuite thawhhona rah a ni a, tin biakin mai ni lovin Kohhran thil neih leh i lo thu ah te hei tuna media lam thlenga han sawi ang te pawh hi thil han tih reng reng hi Aizawl khawpui chhung branch lian leh Kohhran lian te tih ang deuh thaw a thain kan ti thei ve ta zel te hi hma kan sawn hle ni tih te min hmuh fiah tirin ka hria a, lawmawm ka ti a, kan hruaitu kal tawh te leh ni mek te member zawng zawng te thahnem ngaihna rah a nia ka lawm tak zet a, tunah phei chuan hei Kohhran sikul te thlengin changtlung takin kan nei ta a, a ropui ka tia Pathianin Jubilee dam takin min hruai thleng ang a, ih Kohhran hoten hlim taka kan lawm pawh ka beisei tlat a ni tih kha kan sawi duh a. Chutih rual chuan kan hmasawnna hi a la tawk lo. Rah chhuah tur leh luang chhuak zel turin ih chan kan lak a ngai khawp mai a. Tin, kan Kohhran huam chhungte zauah vawiin thlengin ka rilru a awm chu E, Kohhran hian pahrin engzat nge kan la nei thei ang? Keimahni atang hian Kohhran tha tak tak, rawngbawltu tha tak tak engzat nge kan la chher chhuah thei ang tih te ka rilru a awm a. Kan area, Chhimveng Kohhran area chhung hi a zau ka ti khawp mai a. Chuvang chuan kan upa te leh pastor ten min lo hrethiam sela Kohhran in dan darh ngai hmasawn leh zualna tur chuan in danna tur hmun te pawh ka rilruah chuan ka thlir vawng vawng a ni tih te thlengin kan sawi duh a nih chu. A lo awm hle mai. Pathian ven hlimna te i lo chang zel ang a, Golden Jubilee pawh in chhungkua in dam takin mi lo hmanpui ngei kan beisei. Ka lo awm e. Tichuan kan hun te kan lo duh tawk dawn hnai ang a, Kohhran chungchang emaw, KTP lampang emaw i sawi duh ang ang te min han sawi sak leh la. Awle, ka lawm e. Hei zaninah hei hun tha tak min siam sak hi pu lo ka tia ka lawm tak zet a. Zanin hian ka lunglen na ve deuh pakhat a awm a. Keini chhungkua hi Sawmi Pu Hrangtluana in atanga chhim lam zawngah hian awm hmasa ber kan nia. E, chutih lai chuan vawi thum lai sipain min hnawt chhuak a, tumah dang hian la awm lo a ni. E, Forest Bangla saw, e, tunah chuan Bangla la ni an ka hre tawh lo a, office ah an hmang mai thei a. Sawmi bik bak sa chu in hi a la awm lo reng reng a, sipai barricade pawnah kan awm a. Tun dinhmun ka ngaihtuah a, Kohhran bikah chuan Ti tak maia Kohhran Pathianin min hruaina leh mi mi chengte pawh kan lo punna leh heti taka mi tha leh chhuanawm tak tak Kohhranin kan lo nei leh a lo chher a lo nei zel a hi Kohhran Pathianin a min awmpuina niin ka hria a. Chung in khat lek kan awm atanga vawiin ni thlenga dinhmun han ngaihtuah hian a Vairengte zalen veng mai ni lo chhim veng area zawng zawngah chuan Keini aia awm hmasa khan awm lo hrim hrim a, chu chu a ni a. Tun hun kan thlir hi chuan Pathian hian a mite hi min lo malsawm, min awmpui tak zet tih hi a chiang khawpin ka hria. Kohhran, Vairengte Chhimveng Kohhran hmasawn dan leh rawngbâwl dan te kan thlir let hian a hlimawm bawk a. Tin, upa te zingah inlungrualna tha a awm a, pastor te nena thawhhona bial hrang kan han nih a hma chuan Bilkhawthlir bial kan ni a, Vairengte bial an ding ve leh a, chung Bilkhawthlir bial kan nih lai te chuan Vairengte ho te khi inkhawmpuiin Bilkhawthlir ah te kan kal thin a, Vairengte bial kan han nia Chhimveng bial an ding leh a, Tunah pawh hei Chhimveng bial chhungah Fahrin tam tak kan han nei te hi kum sawmnga kal tah tawh han thlir let hi chuan a lunglen thlak a ropui pawh ka ti a. Pathian hian a mite min awmpui a ni. Vairengte khua leh Chhimveng bial pawh mal min sawm a ni tih hi chian ka hria a. Tin, KTP ang pawhin kan hruaitute tha tak tak an lo awm tawh a, vawiin ni thlengin kan nei a. KTP bela chhumhmin tual upa te, upa te kan han nei chho te hi Kohhran in vawnna atan hian a lo tha em em mai a. Chuvangin tuna hruaitu ni mek te, ni tawh te, la ni zel tur te pawhin Kohhran kut ke tangkai ni zel tura Jubilee lawm piah lama hmasawn tura tan kan lak a pawimawh a. Mi tih theih ang, khawpui chhung branch lian leh Kohhran ten an tih theih ang hi kan ti ve thei a ni tih hi chian tur a ni. Tin, rorelna hmunah leh committee na hmunah te pawh kan awmna hmun avanga zum zuk tur a ni lo. Vairengte Chhimveng branch hian a ti ve thei a ni, a thawk ve thei a ni tih te hi kan lantir ngam a pawimawh a. Central level thleng pawhin, tin Kohhran ang pawhin, Synod level thleng ang pawhin kan upa leh rawngbawltu chuan awm tak tak te hian Jubilee piah lamah pawh ṭan ila thar zel ang u tihin duhsakna nen lawmthu sawi chungin kan inchah a ni e. A lawmawm hle mai. Zaninah hun chep tak karah KTP inleng te hun tha tak mai min pe a, kan lawm tak zet zet a ni. Kei pawh ka lawm e. Khati zawng kha zanina KTP inleng huna kan hun rawn hman theih te chu a ni a, thirtu zawng zawng te in zavai chungah lawmthu kan sawi e.